ole thlir tu le ngai thla tu zong te in vai in chi bai le vekule tun chuma hian thla month January tanga December te hming put chan le karni Monday to Sunday te hming put chan karon soidon ani kum khat chunga thla som pani January tanga December te hming hi Latin chong atanga local vek an ni January asti atangin alokala he thla hi romantic kong khar lu le chuana pathian janus hnen an hlan ani janus sian mel pahni anaya pakhatin kum hlui a en leta pakhatin kum tharlam hoin malam a en thung ani February asti atangin alokal February chu romantic thiang hlimna kut Purification Festival Hming ani a heti hun lai hian an hmang thin ani March asti atangin a local romantic in dauna pathian Mars Hming atangin an phuah ani April asti hi Latin chong Aprili in hong open ti atangin a lokala he mi thla hian thing le pangpar te an lo par chan awangin in hong ti hming hi an hmangta ani Maya sti hi romantic growth le mason na pathiannu Maya hming atanga local ni in alang June sti hi roman chung ko hming Junius Awmzia chu no pangti na emo an pathiannu hming atanga phuah ni angai ani Julius ti hi Julius Caesar hming atanga la kani kum BC somli palina Mark Antonian Julius Caesar zauna tan he thlamminga hian Julius emo July ti ada ani ahma chuan Quintilis Latin Quintus ngana ti na ani Roman calendar a thlangana ani awangin Augustus ti hi Roman lal emperor Augustus zana lantir na atan kumbisi Hriatna khan hming hi an thla kani September Latin tong Septem sari ti atangin alokala Roman calendar a thlasari na ani awangin October Latin tong Octo pariat ti atangin alokala Octopus po hi ke pariat anai wangin Octopus ti ani nge ani Roman calendar a thlariat na ani awangin November Latin tong Novem kwa ti atangin alokala Roman calendar a thlakwana ani awangin December Latin tong Decem som ti na atangin alokala Roman calendar a thlasom na ani awangin Shiatur poimote September October November le December hming te hi sari riat kwa le som ti na an ni a ma se tu na calendar a chuan thlakwa som pakhat le som pahni na an ni to thung a chan chu Roman calendar masabera January le February an tel lava a hnua an bel le ta kawangin thlaming le in dot da na lo dang lamta ani Ole tuna thlasom pahnih hming put chan kan soifia tak te kha tuna kan hman lai Gregorian calendar ami te an ni a ahma chuanin kum khata thlasom alo om thin ani March atanga intanin December thleng thlasom om thina amai ro chu Pope Gregory som pathum na in kum sang khazanga somriat pahnih kuma he calendar thar hi lo hmang chanin ama hming choin Gregorian calendar ti vo ani nge ani leap year hi Gregorian calendar a kumlidana voi khat alo thleng thina Awmzia chuanin kan hriat theuh angin leap year kuma chuan kum khata a thlani na February thla a nisom hni pakwa a oma adang zonga chuan nisom hni pariat a om thin thung ani ti chuan kum zali chhungin leap year voi som kwa pasari a om thei bawk ani hei hian kum chung ani za chu astronomical year
ni zathum som ruk panga point pahnih pali pahnih pakhat pakua nena in hnai hle ti alan tira chuti chuan kum sang thum zathum chunga ni khat chau adik lo ve thin ani tuna chuan kar ni hming put chhante karon soile don ani man lai khan babylon mi te chu mi hnuwa rom mi te chuan kar ni hming te hi vana an hmu planet le van na thil dangte hming atangin an lo phuah ani Monday keini na tho chan ni kan ti hi thlani moon's day zana thla khimini khian phuah ta ani Tuesday tiuni tiu tiu ni Scandinavian mi te indona pathian tiu emo tiu emo tiw ani romi te Mars indona pathian nena in zom Wednesday uden ni romi te pathian Mercury hi Scandinavian mi te chuan uden ti in an soi Thursday Thor ni Thor hi Scandinavian mi te khopui ri pathian ani romi te pathian Jupiter nen anin ang bawk ani Friday Freja ni Freja emo frik hi hmangai na le moina panthiannu ani romi te Venus nena in zom Saturday Saturn ni planet pakhat singami Saturn's day antini chu Sunday nini Sun's day atlang pui thu in atir lama ka soita kang khan kar ni hming kan man te hi man lai mi ten vana an hmu planet le an sa khwa pathian te hming atanga lo piang chhuak te an ni ole khati zong kha tun chuma kan ngaithlak khau the chu alo ni le ta a minlo ngaithlak sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya minlo subscribe lo in omani chuan khongai taka minlo subscribe fet turin ka ngenin ka som bok cheu ni e kalome